tlang chi pa thingkung pakhat chu a parvul chu ka a hmu piangin ha hi pin mawi an ti thu an soi thin ma se ni khat chu thlipui na tak mai ron tlein a par mawi tak tak ba ka azar buk tha tha te chu a ron chem tlia sak veka moina reng renga nei talo tlanga po chuan tu ma thingkung mawi tak en tur chuan an kal ngai to lova thingkung po chu a beidong em em ani khohar takin chu tlang chhip re taka chuan hunam hang thin huna liam zela ana te ron chor novin zar thar duam tak tak ron chhuale in ama aya moi zo khan ron par chhok le ta mi thiam ten an chhut dan chuan kha thingkung kha thlipui na tak khan azar tam tak chem tlia sak lo se chu khami tuma moi taka par chhok ba kha chu par chhok to lovin athi zui mai to an ring ani hring nuna hian har san na tam tak kan to ka achang chon kalsan du lo nol phat san kan nia nat na tam tak kan tok thin heng huna tak hian pathian ko ta kanin nga nga matul tak zet pathian chuan tu ta nge kan ta na thwa tu ta nge kan ta na thalo engki maru kin ravek se i ui ngoi ngoi ilo chan ve to em i mangai em pone mai thei amma aya thazo khana thak sak nge nge yang che tung trai la ring la be se la malam panin ilo kal zel do ne